Yan cheni lo langin kumsom ni pasari mi ania lekha zir thui vak lem lo wangin atan chon namu po chu har sa hlea api hian thingpui dor lian tak mai nein chuta aman tur purun khe chona in hlo mai thina cheni chon nat na khir tak mai hi vein na thoa piang chona buai thina lung thalo nein doctor po chon ti vak ngai na hreto lo cheni chona dam le thainan chon in zai le po chu poi ti lovin ma sela doctor chuan in zai le po ni sela omzia om lowang ti chuan lo sain nga tok mai chuan ti thei om chuna ni thu chu hril cheni chuan doctor in thu khu tak mai hunanga to lo thu a hril na ni ti chu hrethiama a holama chuan bazara chuan sa khothil chungchanga kongzo ho hi lo omin khovela top trep to thu chuan lo aw chhuwa puya chandaman ni theina na isuaring tur chuan an lo aw cheni thinrim chuan an hena chuan vakalin an pathian chuan thilati thei viawani chuan engwanga khovel top ma mi thi tir thin nge ni ti chu awazota khovel top hun mu ve nge ya du thu chu asoi tel bok chung kong zo ho po chuan cheni chu han chan dan vak chuan hrelowa kholaya chuan cheni chu phusa ngal vak vakin dam ve du thu chu aw chhuwa puya cheni chu nun phung mu mal lo dewa om thang takani awang chuan midang te po chuan a om dan chu enga vak chuan an ngai lova cheni chu mi panau pang pakhat hian ron panin a mui duk taka wang chuan a thil lei yang chu ai ve em ni ti chuan a ron zota cheni thinrim chuan chu mi panau pang thil ei lai chu ei zo sak vekin a kal san zui no pang chu tap zui vakin ata lai chu lai hmuna sarkar na thokron om thar ujung chuan ron muina ron thlem zuya yan che kal liam lai chu en zui vung vungin mi pakhat chuan thingpui dor nei tu tunwani thu chu ron hrila ngai khata ngai mai tur chuan a ti zui bok mi pakhat lo langin ruah sur buan hnuaya chuan bol hlo pai na hmuna thil thala om te chu a zong khoma atum lo deuh mai chuan chulai hmuna tuilo tling khoma chuan tlulut palin amom deuh zul maya arim che em mai bok chu tuiron chhuana lam chu han en chhoina lo dum nguk maya a taksa chu mak tak mai hian ron omin a kut chu sangha vun ang tak mai hian a ron om zui boka a beng chu han khoin ol sam tak mai hian a ron tla zui ngal bok putar pakhat lo langin civil servant ne na chuan a hmel hriat tam tak an chan chin hriat tur a om to lo thu chu lo soya chuti lai chuan mi pakhat hi lo lutin chulai hmuna civil servant ho chu an biru thuau maya chupa chu ni tin mai local thinin complain maksak tak tak mai hi ron siam thina chu office chu unjung thona office chu niin mithran ya wangin engma chu le thiam ve lo thung chu putar mi bo chungchang ron soi tu po chu ngai sak zui lo chuan unjung hena chuan chu pa ron lu thar boi pui tur chuan an lo ti ngala chu pa chuan ni tin mai hian complain mak tak tak mai hi ron nei lu thinin an tuitlana chuan chemical hlo om taka om thu te chu ron soi thina achang le sangha pian phung mak tak tak an om thin thu te le alien thleng te chuan a soi kai thin boka unjung chuan han boi pui ve tanin chupa chuan chumini chuan bol hlo pai na chungchang chu ron soya bol hlo pai phal lo na mun niin ma sela mitam takin bol hlo an la pai reng thin thu chu ron soi unjung chuan han en ve in mimal ramani awangin a ram nei tu ten complain an thelu ta ni lo chuan ti theiwa kan nei lo thu chu lo hril chupa po chu dang ngal taringotin ti ngai na waka hriat lo awang chuan an pu te kawa chuan a vau taringot mai unjung la chuan midang te ang lo tak mai chuan enga ma chuan lo ngai lovin an pu te kawani chuan ama chu hriat tir ve mai tur chuan a ti zui bok chupa po chuan han ti zui vak ngai na chu hreta hau lowa chhun chol lai chuan unjung chuan office kota chuan thuin chupa mi bo chungchang complain thin tupa chu abula chuan a ron thua an kho chu khopa ngai tak ang chuan langma sela thilin thup tam taka om thu chu hrilin an kho chu alan ang ngot hian ni lo ti chuan a soya mi bo an om tan le thu chu soin kumsom ni liam ta thil thleng ang chian ni thu chu a soi zui bok kumsom ni liam ta khan puitling le no pang som ni ngot mai chuan bo zui ringot maya ujung he na chuan an khuwa om chhung chu fim khur tur chuan a cha zui bok ujung po chuan a fim khur tur thu chuan a lo chang ve maya chu putar la chuan amit nge ya mu thu chu soin a kal zui chu putar chu mun trop nok deuh maya hian kalin a boma mi ai tur chu ala chuak zuya amma bazara yan che ina dial rep nu chu ron kal zuin chu nu chuan thom no dum vek ha zui tu engemaw zat chuan ei boka
chu nu chuan chu putar hne na chuan yan che a pek ang chi kha pe ve a chu putar la chuan enga tan ma ati lo thu chu lo hrilin kalbo ngal tur chuan ati zui bok chu ti lai chuan chu lai hmuna thillom te chu boruwa ka chuan ron kang zuin chu putar chuan mak chu ati hle chu nu ron hruai zinga pakhat chuan hnunglama tang chuan zaizir hian a kut mangin a lo thunun reng hian ni a yan che lo langin api hne na chuan poisa pe tur chuan ti in chol man ve du thu chu lo hrila yan che chuan api chu anat na chungchang chu hril du chi alova anat na awang chuan an khaw chu voi khat ma ala chhuah san lova a thi ma ngeya mun tlo chak te chu kal ve ngei chu adu hle chol man na tur poisa api chu an dila api ro chuan a hmu phak lowa kaltir chu alo tum lo na sa hle api chuan doctor chuan engtin nge lo ti chuan zotin yan che ro chuan eng thil ma chu api chu tlang tak chuan a hril du lova yan che chuan api laka tang chuan poisa mu thei don lo ani ti chu in hria in a khol bom chu hong taringot maya eng tham vak ma la chu lo la nei lo zui yan che chu in ngai to zui char charin a thom no chu a pek zuya a chhuwa pa chuan a pi dora thok thin robin nen chuan an in tok zuya robin chuan a zin chuak don em ni ti chuan a lo zot yan che la chuan poisa puk chu lo dil ngala robin ero chuan a in chung li ka siam thata wangin engma nei lo tho chu lo hril civil service a complaint ni tin thelu thin tupa kyang hun chu lo langin anupui chuan pangpar dor aneya anupui eitur chu siam sak thlapin a ron kena in thlahung deuh tak mai hian anu kumsum sari tlinlom nan chuan an zin pui theyangem ti chuan a ron zot kyang hun chuan hun rei tak chung chu lo ruwa man ve to a ma sela chu tiang thil ti ture ro chuan poisa an pu ka ngai don thung kyang hun chuan anu chu a thi ma ngeya an khaw chu chhuah san pui a hmun du lai tlo pui ve chu adu a anu pui la chuan lo hnial top si lovin arem ti lo ani ti chu chiang tak chuan a lo ti lang thung a pangpar khoi lai te chu a thin rim lutuk chuan a rap hrual ta nok noka kyang hun po ti ngai na hrelo chuan a chuak zui kyang hun chu anu chuan ron kolin anu hnial chu harsa ti hle a an ti thei hmel lo ani ti po chu ala hril du lo